thì hiện Flipkart trong tarmit ka cha piece ni lai ka cha chuan hemi hi piece khata hian box khata hian pahnih omang zel an ta aman pot to lova chuan tian box khata hian a chhungai pahnih om zel ni chu adangai chuan pakhat box khata pakhat zel om ta maset hemi hi chu man atlom deuh boka tin a design te quality te po aman tlom ngai to chuan ka du dan ania Hayden Haiza brand ania hei muang hian chhunga hian anh Trần Bình pahnih zel anh đi cái bali ông thầy mai sirau khop mai wafer anti mi kil nei chi tarmit ang khania anh đi cái bali ông thầy ve ka chuan ai nang ka cha wangin pahnih ai nanga pahnih design dang deuh inang tho si ani tihan alo khop mai tarmit ngai na tan chuan Flipkart ah hian tlom deuh hlekin hmuh theia ka hriat sual lo chun za ni somnga a tibor vel khan ni mai thei quality te pawh lang classes zux mai a ai enge anal chi aluk sapo adu dan ania my shape le ngai na zong te te om ve a chun hei hi tlem na te deuh hleka tuna ka da ai khan ma se alang nal zok a changkang zok ani ma se ka vo thei vek tho mai hlai de wa po mai sin de wa po in he vek hei ka phor ma sak ber nen khuan en anga o a design vel hi le quality engkim mein ang vek ta a moi lutuk rong han khok vak tur ti vel om lova tin kan dim doi thiam chuan rei tak kan mang thei don ni chuan hei hi ni chin miang deuh tho kha nia kalau da pol zong yam ani box khata hian hei tunami ka ken lai engma silver om lo atlang silver om lo le atlang silver om hi anta design te hi anal ro hlom khop mai aman tlom ka sei tong khan Flipkart ta hian man tlom te no ma change an hi somnga zathum di bo vel ba ni inga hrelawa Flipkart ta hian tian hetiang hian a thlalak a awma atak le thlalak ang deuh reng ani